hian thu thiang hlim ilo ngai thlangu Genesis bungli chang khatatanga chang somni paruk zoin tin adama chuan anupui evi chu pola ti chuan raya kaina asinga lalpa tan puin mipa kalo nei ta atia tin anaw abela aron hring le a tin abela chu beram veng tu a oma kaina ero chu leilet tu a om tin nakina chuan heti hi ania kaina chuan lalpa hnena hlan atan lowami aron la a tin abela po chuan aberam rual zinga piang masaber tele athau chu aron la boka tin lalpa chuan abela le athil hlan chu aloma kaina le athil hlan ero chu alom ve lawa ti chuan kaina chu athinur ema a mel chu alo dur takhupa ti chuan lalpa chuan kaina hnena chuan engatinge ithina ur engatinge mel ala dur tak thil iti that chuan lom ilo don loem ni iti that lo ero chuan sual chu kong kabula a bok reng ani adu zong chu nangma hnen lama anianga achunga thu inei turani atia kaina chuan anaw abela hnena lowai feang atia tin heti hi ania lowa anom lain kaina chuan anaw abela chu aveya athat tamaya ti chuan lalpa chuan kaina hnena chuan inaw abela kha khoya nge a om ta atia tin ani chuan ka hrelo kanaw veng tu kaniem ni atia tin ani chuan enge iti tak ni inaw thisen o chuan le atangin mi awasin chu wangin lei ikudata inaw thisen dong tura aka lo ang tu ata hi an chedong inita lei ile point athan na chu ape phal to lawang che leya hian tlan bo le wak vai iloni toang atia tin kaina chuan lalpa hnena imsem na hi na sa ema katuar zo lawang ngai te nangin voina hian lei chunga ta minot chuak ta sia imin mu phak lawa thurukin kaum don ta a leya hian tlan bo le wak vai kaloni don ta ta sia ti chuan heti hi ani anga tu po mi mu piangin mi that mayang atia tin lalpa chuan anena chutiani chuan tu po kaina thata piang chu ale sari in achunga phuba anlaang atia ti chuan mi in ama an muwa an tha alonan lalpan kaina chu chin chiata a ti chuan kaina chu lalpa hnen ata chu achuaka eden chaklama nodrama chuan a omta a tin kaina chuan anupui apola ti chuan araya enoka asinga tin khuwa asiama akhomhinga chuan afapamhing choin enok atia tin enok chuan fapa irada aneya irada chuan fapa mehuzaela aneya mehuzaela chuan fapa mathusela aneya Methusela chuan fapa lameka aneya tin lameka chuan nupui pani aneya pakhat ming chu adai ania pakhat ming chu zilai ani tin adai chuan zabal ahringa ani chu puanina om ranvul tu ho thla tu ani anaw ming chu zubala ania ani chu tingtang le phenglong tum tu ho zong thla tu ani tin zillai po chuan tubal kaina dar le thir hriam sei tin reng cher tu asinga tin tubal kaina
farnu chu namai ania tin lameka chuan anupui te hnena chuan adai le zillai te u ka o sia ula lameka nupui te u ka thu soi hi ngai tharo u miti hliam awangin mi ka thada mi vuak thitlin awangin tlangwal ka thadani kaina phuba ma ale sari a an lak don chuan lameka phuba chu ale som sari le pasari in an lange nge yang atia tin adama chuan anupui chu apol le a ti chuan ani chuan fapa a hring le a minga chuan setha asa a pathianin abela aya chitha dang miruat sakta kaina chuan ama athat tasia atia tin setha chuan ama nge po chuan fapa anei ta a minga chuan enosa asa a chu milai chuan miten lalpa hming an lo lam tan ta a tin setha chuan ama nge po chuan fapa anei ta a minga chuan enosa asa a chu milai chuan miten lalpa hming an lo lam tan ta a athu thiang hlim kan chiar tak te kha lalpan kan zatan malmin som sak theu ro se